Nyan nyan le shen chu restaurant a kalin shenin min chi ti tum thu isoyem kha heta hian ania ati chuan nyan nyan chuan restaurant changkang le tong mel tak chu thlirin a ril ru in heta hian mu ti in an menu chu ava en ngala an ei tur pakhat man pu million so man lai ani wangin nyan nyan chuan tawati hle a chutia menu en lai chuan restaurant nei tu chu lo kalin shen chu chi bayarun buk Mr. Shen chuan lo khapin nyan nyan sha chu a hlau hle a nyan nyan omna lama vakal chuan nyan nyan chuan a kot bana lo chelin I karil ala tram vak lawa irila chamim alo ti chuan Mr. Shen chuan karila tram to lutuk loka ro lu tila e yang ti ina kai ngal an kalpa chuan nyan nyan chuan mai chana ai ka ti thei si lawa Mr. Shen tian bai hi arila chamim ka bank account na poisa pakhat ma om si lawa WeChat ta omim ma se WeChat ta chuan poisa om chuang box si lawa ka chan te poisa ka puk zok do nim ni engtin ngen yang ti ya om ze nei lawa ama le ama en byak mul mul lai chuan Mr. Shen chu alo nui vur vura an do kan tura an chut nu chuan menu chu Mr. Shen chuan pe in kha engei ei duang en ro alo ti nyan nyan in menu ena ei tur mana mu chuan khup le vatin ka ei theilawang ti in a in ngai to ngal Mr. Shen bula chuan karil ala tram lo tak tak ti ya menu pek pa chuan nangman idu ei ro ati chu sha thiamin waiter ne na chuan ei tur ho chu acha mol mola nyan nyan chuan tawati em wang chuan alo hu phur hle Mr. Shen chuan chi cheka du'a mase irila chamlo chuan nidanga kan ti mai don nya ati chuan nyan nyan chu phur sotin waiter ne na chuan menu en le adila Mr. Shen po chu alo nui ver ver nyan nyan chuan karil chu acham vak lawa mase ka ei pui don senya baka mani chawa ei chu anin omang ati keu Mr. Shen chuan pompui ti sha tak chuan alo bu khum ngawa chuta nyan nyan chu kunin President Shen thili ei to thei sia hetiangai ei te chuan itlak chhia ti hlau lawem ni ati chuan Mr. Shen chu anuya za hle a mase in sumin a khu der ta top nyan nyan ti ang chuan a kuta in khu in ei tur leina tur chu tle mala om ti in a shil ru veli a an ei tur lo thleng to in Mr. Shen in ei zo chuan ei man kawati fel lokange mong changin lo ei ro ti in a kalsan chutia a kalsan hlan chuan nyan nyan ni thil ei lai chu meichhia le mi palokal chuan ron mu in meichhia zok chuan I sang nyan ini lom ni kanin mu lo na rei ta hle mai thingtlang nu kha ini lom ni he tyang dor changkang lutuka engtin nge thili ei thei zo ka a ron ti nyan nyan chuan ngai sak lem lo hian thil ei pa in tungei ni alo ti chunu chuan chen shi ka ngina kal san nu che khan mire thei tak chan chin kha athang na salutuka nang thingtlang nu ve mai si hian master chen kha ilo thlem kwal vela iphu em ti te ngai to lawem ni tuna emo nakina po andu lo ilani don tho ke hi chu kadanglam ati chuan nyan nyan chuan engtin chuan ngei danglam ti in lo zot let chunu bok chuan abula ding mi pa chu ka yin ani hi Shen group a an puanya Shen group I sheve em an thil lu po trillion khatman hu la yanya chuan Miss Shen kan ni thwai do na alo in ti thei khum hle a nyan nyan chuan mi soidan chuan Mr. Shen chu mi pachalo takanian ti sia alo ti chuan chunu chuan nang thingtlang nula khan enge shati nei ve alo ti nyan nyan chuan isha thiam lawani kha Shen group a anyang master ni si chuan engtin nge adu thai che alo ti chunu chulung oi lawin min thik wanga ni kha alo ti mi pa zok churon chongin nyan nyan chu kokin he mei cha hi tunge alo ti chunu chuan Mr. Shen ani hi college kan kal la ya kan classmate china nia thingtlang nula ve mai ani hi alo ti nyan nyan chuan ka san makatum chu chunu chuan lo dang watine ini nai sha chuan tlan chha ti tum mai alo en ta che chen suang yan chuan
nupui anei to ti in a phone na thalak chu a hmu a mi vak ro lai mai ni hi tu manan chan pe to lawang che a ti lai chuan shen chu letin tu in nge chan tu nei lo ti soya ti in mi pa chu a ron tlo thlu thruaya nian ko nga chuan a ron kwa nga le nian in lo en reng lai chuan shen chuan khomo I phone ti in nian in chuan thla dun nga lin a posa nian in hei hi ti yamak ti taka a en chuan Mr. Shen chuan mi shat I du lawem ni ti in lo zot nian chu lo nuin an thlak post chung chang zo na a ron lut zot zota a phone chu a thuk ruta zal chu ti lai chuan a thanu chuan a ron call ngal zata nian chuan la du lawin a off le ni chin nu bok khalo chong le in I sang nian heti ang mi changkai lo chau hi emni I hmu theya a lo ti nian chuan ami pangai zon ai chuan a tha zawk ti in lo chang maka Mr. Shen a tlo thluk mi pa kha lo tho ve che in Mr. Shen chu a kok sok soka nang hian min tlo ngama mo I ke kha ka ti tlak vekang ti in mi danga kaw restaurant nei tu pa po chu lo telin mi pa chuan heng mi te hian indora boina an ron siama a ke ti tla sak ula the chuak ro u a ti me chha kha lo chong ve le in nang ni mi re thei hian hetang dora hian engtin nge boina in siam ngam ti in gar thau hne na chuan Mr. Shen soi kha in shalom ni in benga che tem ni he mi re thei pani hi helai chang hian the chuak ngal ro u a lo ti ve le a nian su Mr. Shen ma ading in Mr. Shen hne na chuan lau su ka veng hi mang che a ti ve nge Mr. Shen chu a nui za ro le a restaurant nei tu pa chu mel zewin chu pa chuan mei chia chu a beng ta thruai chu nu chuan thin rim deuh hian engtin nge min ben ngam tu nge kan ni sha em a ti ani hi Shen president ani a ke hi president nupui hwal ka ni hi helai hmun zong hi Shen ta ani hi nang ni hian engtin nge input chu in khoi ngam ti in an khum chiama restaurant nei tu pa chuan nang ang mei chia hi Shen chung kwa in kan nei lo a lo ti chuan chu nu chuan engei soi omzia engtin nge ni thei a lo ti ami palo shwai Mr. Shen anga in soi khalo tlan chhia ta tuma nian chuan Mr. Shen khongi kalilo tuma a lo ti gar thau chuan an lo mana chu pa chuan min thla ru in boy na tur ni lo he nu ti vekhi alom engma in rol na ka nei lo ti in alo kalpui nu chu kokin apu ta dai restaurant nei tu pa chuan Mr. Shen mi le sa anga lem changin ni wangin dan angin kan khing thei che u ati chuan kar thawin an shwai don chuan chu pa chuan jela tang tur em chuan thil ka ti swalo khonga in min ngai dam ro u ati mase an shwai lui ta thawa mei chenu khan an shwai lai chu thirin a chu nok a lem mo ani bum ka niam ni engkim ka pe a lem lo ni si chuan engtin nge ka ti ta kang ti in a chap nian chuan I phu tok che ani thil iswang to na sali tu ka ni kha ti in Mr. Shen bula chuan khoya chang hian nge billionaire ho hi an lo kala president Shen ani yang mi ro pui president Shen nga thi engtin nge kan to mai thei le ati chuan Mr. Shen po chuan pompui takin alo ner kwal vel nian bok chuan chu nu hne na chuan flimi en na sali tu kem ni tinge ti khan min le ena ka oi thailo zok engtin nge za thailo em a engtin nge Mr. Shen chuan adu thei che irin zok min la en ngama lo ti in akutum te chu alek vela chutia a anglai vel chu Mr. Shen chuan du om tili tuk chuan lo nui top in lama chuan Mr. Shen chu a secretary chuan kapi in lama le turin adu to che a lo ti Mr. Shen chuan nian nin an thalak dun na chu alo post vele che a lung oi em chuan thlirin a secretary hne na chuan staff ho kha shatirla president nupui muturin in ring ro se a ti ngal sinin thlakin hun kal to an no pan lai chu lo langin mei cheno pang hian mi pano pang lo chanin lo ti boy tu te chu alo haw no pang dang te chuan u naw nu liu kha pa thawa kha email sha ti kan lo shelawa kan ti boy du to lo ti in an tlan chhia a
mei se naupang liu chu in herin mipa naupang chuan min chhana wangin kalawme alo ti liu chuan khoi poisa ti in mipa naupang pawh chuan a pe ve mai liu chuan I hming min hril theiyem a ti chuan sentiang bai ani thu a hrila liu chuan ming tha tak ani chu tuna tang chuan pa thaute ti in ka ko to ang che ti in alu alo chu saka tun hun lo lang le in Mr. Shen le nian chu lo lang in mei che pakhatin I sang nian a to pa chuan I lo kal ta shama chen shi kang le a ko pui te hi kan lo ning man lu tuka a lo ti chuan nian chuan Shen bula chuan ka college kalpui kauju ani hi ti in a in mel sha tir zui Mr. Shen chuan a hming shilin a in mel sha tir ve nga la kauju chuan karin dan chuan chen shi kangin a kal san nu che khan ngai zong dang I ton kalo ring to lawa ma se ka khongai khop mai che vo in tan chuan a tangkai vak lo chen shi kang chuan thil pek man to tak tak bwa sain mi pui ma a abial nu pe ka tum sia vo in chuan zana I ma chhon don ani hi ti in nian chu alo tong khu ma nian chuan lo lungai du su ti a kal sana tum chuan Mr. Shen chuan lok lo velut masaro ti lok tur ka nei ti in man mo deuh chuan atlan chhuaka kauju chuan alan dan chuan in be na tuala lu a she awa ang ve alo ti nian chuan a kal san zui ngal dai kauju chuan aw zuin I korte kha chen bel nu chu anal te moyanya o a ti zui shame nian chu rum chhunga lu ti ne eng thil nge dang lam vak ni a ti nwa no a rum chhunga chuan mi lo thu chapin chen te po chuan an lo en chap kauju khalo lut ve nga lin chen te chhut na lam chu ramdanga changa lo kal bik te chhut na tur ani thu soin nian chu mi pa ngai ho chhut na a che a chhut thei thu chu aron soi midang ho chu an lo nui nian chu awa chu ve mai boka chen bel nu fei chuan I sang nian helaya hian zana I ma chhon don ti she chungin I lo kal ngamania shi kang nei le ti tum zok ti ani lo mo a lo ti chen chuan I sang nian be dong ve to ro nang ne na in kop le hi katum reng lo a lo ti ve nian chuan kan ril ro in angani chu keipon kop le che katum reng lo ti a lo chan le chuan chen te chu an lo nuya fei chuan kan ram hi chu a ching ram dang restaurant ate ka chol china chulai mi te chuan midang ti boi lowin an ya china anglo takin abeng cheng ve lo boka mi hnai nun deuh boi pui turan om ve lo boka chuan china thil siam reng te hi atlom hlom bok si ram dang te chu an thila changkangin a tha hlom bok si a kasana te hi en ula ti inale kanga waiter local nin chuan in supalin akor chu a ber fei chuan imeng loem ni ka kor hi ramdanga kale ani hi atolu tu ka sin iti balman po ipe theido nem ni ati chuan waiter chuan kati palutuk kati luipo anilo alo ti midang chuan thengil dai ro ati luipo anilo kha ti in midang le chuan ni engpoi vak a thlen lo kha an lo ti bok fei bok chuan chutiangin a thei ngot lo hetiang mi in an khoi to a bal vek to alom ramchang kang thom numan to ka ha a choi sakin du zo kem ni ati chuan midang ho chu an lo meng khup za la fei chuan poisalam soi hi chuan nang ni ang ho mi re thei te hi chuan ramdanga le khazir na po in nei zo ve si lawa ka kor pakhat man lek po hi in thok chuak lawang ti ka hlau hle mai ti in anui so a anzinga pakhat chuan nangnu hi ti in lo lung oi lo ve hle nian chu ngoi reng pe to bik lawin fei ne na chuan karin dan chuan I chiang vak lawin ka sia in enti ringai ni kha alo ti chuan fei chuan engei soi omzia alo ti midang ho chu an lo nui dara chen chuan I sang nian ka chen che awangin ilung oi lo ti chu ka sia fei hi South Korea ale kha azir nuarun huania nangni pani hi chu inin thlau lutuk alo ti nian chuan I thil soi chu adik nge dik lo kan sia ang chu English ani emo ni lo emo I lei kha I sepal te I hlau lo em ni alo ti fei chu lo nuin ke ni ang mit hiam ram danga changa lo let kan ni ya
enge nangi ni ve engtin nge khatyang khan min chong khum ngam sok alo ti chuan nen yan chu dingin engma chu kanilaw ma se mithiam sang ho chuan nangni ang hi an zong tlat lawa ati fei chuan min thik wang ani kha China hian ke ni ang thiam na nei le ram dang ne na in be pop thei hi min mamu alo ti nen chuan I phu hlul law alo ti ve chen chu thin rima dingin I sang nyan fei hi kabial nu tharani a I thik ti ka shalom ma se kal thuilu tuk su ang che aron ti ve nen chuan nangni pahni chu inin ngai ro pui hle mai thil ni na dik tak ka soya ati chuan ka ju le chen te bro chu khalo ding ve vatin kan thom nu chang kang tak te hi nangni mi re thei te hian in tham chung po in lei zo ve chuang lawang thil soi che in chak alo ti chuan midang ho chuan nyan bui lo ding ve ngalin nyan chuan khomo in thil hak te chu kalo enange chu ti taka in chuan te chuan ti in an kortek chu a ena China siam ti alo in tar chuan nyan chuan China siam chua mo a han ti fei te pani chuan engtin nge ni thei ti in makan lo ti hle a nyan te chu an shut na lama let le dialin an zinga mi chuan ka soi kha adik nangni ho hi chu in chor chua na in hayani inin soi thei moi ni kha alo ti chuan chen chuan in soi thei po ni ila enge ni vak kan rama hi chuan in fin lo chuan an du chuang lawang che u ti in akuta beng waiter lo lu chuan thil hi alo choya chenin a khuna a hun chuan kau chu chuan oi hei hi karmasa a shen groupin an lilam rocking castle million zaman lai kha anilom ni alo ti an singa mi chuan chen chung kwa chu lunglu chung kwa an lo ni hi chen chu alo house hle mai alo ti ve boka chen chuan bracelet chu lakangin rock emperor lunglu hi chu lunglu wang takani a shen group ti lawa chuan he lunglu nei tu ma saber kani he lunglu hi gram nga a ritani bok vo in hian he lunglu hi kanupui hwal cheng fei ne na hian ka pe do na ni ti in fei chu abun ti ra fei chuan kalome ti in I sang nyan ka shil ang che shi kang le ke hi kum kha chuang kanin nga zong to a shi kang hian a ne to lu tuk che chen che kha atum na arei to alo ti le kher chen chuan nge om deuh hian kan top le ta sia miss chen ni na I nei ta si lawa sheomi ti vya wang ti in an noi so a nen chuan nangni ang mishing 90s kuma piang ho hian chen ni na chu a thlon pon min pek tum ma ula ka du chuang lo alo ti let ve fak fei chuan angun le kan pa chuan helo ente lunglu chamia duan kha rock emperor castle ani hi tu nei en theila hian en ro nakina chuan idam chung po in en du ma la I thei to lawang ti in chen chu kwa in ka ti palutuk imi pa ka chu sak che a ani lo pon mi pa house deu ka in me sha tir mai don che em ni putar kumsum sari mi house deu ka sha sin ti in ka holo mayang che shi kang chu lo ngai to su atile kher nyan chuan na ngei ro hle a chu ti la chuan Mr. Shen chuan kanupui hian tu khongai na ma amamo lo ti in run lut nyan chu lungoi ti sha tak hian thawin min kal san don lo ti ka sha lom ti in ril ru chuan a soya Mr. Shen chu panin Mr. Shen chuan ka ti pal ka kal san che awangin ma se hei pek che ka du a ti inbox te hi a honga ngun moi tak mai le man tau mel tak lunglu chamia che hi alo om Mr. Shen chuan ngun chu bun tir ngalin nyan po alo hlim hle a chuta fei chuan lo nuin khatyang ngun lem a hlim om hle mai alo ti sak ma se chen chuan mak ti tak alo kokin kha lok emperor lunglungun ani lom ni alo ti an zinga mi chuan engza che a hlungi alo ti ve midang le chuan chen chung kwa te hi lunglu lam shetak an ni a chenin soi ni chuan adik ti na ani mai alo ti chen chu a mel chu adang lam deuh sot midang chuan fei ku ta lunglungun hi million za ani chuan he lunglungun hi ataw ngotang an lo ti ve a chen chuan nilo shen chung kwa nen hian lunglu lama kan thok do na he ngun hi shen chung ko in thla chon thil ani lom ni tungei ni khoe chang I ruk nge ani lo chuan shen chung ko hne na ka shil mayang ti in
Mr. Shen chu avau chu ti lai tak chuan Mr. Shen secretary le guard te chu lo lutin Mr. Shen nang le inupui te kinia na shwai ho tur che u in kan local an ron ti chen chuan kinion te chu Shen chung ko in ani lom ni alo ti Mr. Shen chuan Shen te nen tho ho na kan nei ti isoya vo in atang chuan chen le Shen te tho ho na zong zong hi ti to pani ti in nyan chu akaya a chwa pui ngal Mr. Chen chu mengphok hle in beidong zet chuan a thuta nok